he Facebook account hi he keimah angin anlo siam le to fake account hi anlo siam hun khop me tu na mi po hi he active khop me a he vo in a baby zaman pui birthday ka wish na te po he good night nan 1 hour ago wa hanava lo post le thlap man ni chumo he kanu in account dang in ei thawa mi min tia min ron mu a a link ki min ron thona keimah chuan ka lut theilo ni chumo keimah Facebook atang chuan he account hen win block a chuan keimah chuan ka mu ve theilo ani chumom chuan he kanu phone atang in kan check vela he keimah ang che hanin alo post ve je ni chu ka thil post ho hi kini chuan in kan account kan da public awangin du in download a share kwal thei ani miawa amai ro chu hetianga kan thalak te I an DP a lo mang satlia hi chu poilawa mai ro chu he ten ka ming ang nen ka mail nen ka thil ti piang hi he bi chu comment te hi tam thei khop me mo he chen ti la hian keimah mo an ti chu chiang ngei me a he an lo wa fak a ne active khop me keimah ai o in like char poka he thil poi ni the ani ni chumo he keimah mai ni lawin ka thil post ka chung che na ka kan thla ka story ti te hi lo post chong zel ani chumo thil shim hi ani chu he hetiang te chen hian mi lo mention ani he keimah account dik tak zok chu nia mo chen hian min lo mention ama seng min mention na po hi kawalut thei chong lo keimah chuan ami a link account link hi min ron thona ama ro chu kalut thei ve lo ani min block ani karing hi lo report te o he account hi mo inbox lampanga amang kholawin karing keimah ang che in mi abia karing deuh tlat mai